chan dam to kan ni ziak tu sang te Ronald Kolosa bung khat chang som pathum le som pali ani chuan thim thu nei na laka min chan chuakin afapa mangai taka rama chuan min kai tir ta a ama a chuan kan tlan na kan hmu ani kan sual te ngai dam na chu sual boya tang to le chatuan hrem na mabak mai to kan ni lai khan pathian chuan ami hmangai na chu faktlakin aron lan tir ani kha Krista chuan kan sual man chu phurin crossa alo thi pui to ani chumi azara chuan sual laka chuakin thiam changa ruat kan ni to he chanchin tha hi aringa baptisma chang apiang te chuan chatuana nunna kan lo nei to aring lova suala la thlang tlat te ro chuan thiam lo an changang felna reng nei to lo mi hring te tan chuan fapa pekin kan oma ani chuan thim thu nei na laka min chan chuakin chatuan nunna chuan min kai tir to ani ma se kan felna Krista le ana tho chu kan rin si lo chuan felna kan nei mia lowang mi zong thi ain Isua chu aron thi to thi na ata tlan chuin kan lo om vek to ani hi min tlan chuak tu thu zoma rin na omin ama anena hun mang thin leng dun tur kan ni to sual lama kan kal ani lo chuan fel lama kal kan ni dona kan chan dam na hi tha tham kan ni chuan tlan chuana a om to lowang mi hring tena kan mamo ber chu khongaya min ron chandam tu kan lalpa Isua Krista hi ani ama lovin nunna kan nei lovin pa pathian ti lom theina kan nei to mi asilo suala om thiam lo chang fai vek to kan ni laya afa pamal nei chun meu kan ta na aron hlan phal hi chu lalpa za ngai na ani in kan van nei hle ani hi chandam to chandam mek chandam tur kan ni ang hian kan nun kan fim khurpui hle hi angai ani rin lo na awanga tling lo kan ni lo nan rin na lo om rengila van khua le tui ni na hi eng thil ma in I thleng phal to lowang u sual man chu thi na ani kan rasi a pathian thil thon pek ero kan lalpa Krista Isua zara chatuana nunna ani sia I a in bumin I om du to lowang u chandam to nun anga nungin thiang hlim takin ilo om to zokang u Hebrai bungli chang khatatanga chang thum chu wangin I hlawang u chuti lo chuan a chol na a lu na thu tiama la om reng si in zinga tu po tling lo angin in lo om mial da ange an hne na ril ani ang bok khan chan chin tha kan hne na ril ani ngei si a nima sela an thungai thak chuan an ma ni ati sot si lo ngai thatu tak tak tenen rin na a zomin an om lo awangin keini ring to te hi chu chol na chuan kan lut mek ani hi lalpan malsom churo se